Ivision chhungkua te kan Lalpa Isu Krista hmingin chibai kan buk a che u. Lalpan malsawmin veng zel chu rawh se. Lalpa thlamuanna chu inchung a tharin lo thleng zel rawh se. Zaninah Gilgal Ministry kaltlanga rawngbawlna vawi sarihna zan khatna bul kan tan leh dawn a. Media lama min lo thlir thin tu zawng zawng te leh Ivision chhungkua te tun hapta kar chhung zawng hian Dariat India dar sarih Myanmar ah chuan Dariat hun kha tan hun a ni thin a, a hun ngaiah min lo thlir theuh zel turin Isua Krista hmingin kan rawn sawm nghal bawk che u ni. Zaninah hian hun kan hman dan tur a hmasain kan puang hmasa nge. Pathian thu lehkhabu thianghlim chhiarna ka nei anga, ka chhiar zuah hian Pathian fakna leh chawimawina fakna hla hlanna ka nei anga, Pathian fakna hla ka Ka neih tawh hnuah Evangelist Lalhlunthanga Pathian thuchah sawi turin a rawn ding chhunzawm nghal ang. Chumi dawtah chuan nula Lal Enkawli Pathian fakna hla hlan turin kan rawn ding chhunzawm ang a. Chumi zawhah Evan Laltanthanga Pathian thuchah sawi turin a rawn ding chhunzawm leh nghal ang. Chutiang chuan hun kan hmang chho dawn a ni. Pathian lehkhabu thianghlim chhiarna leh ngaihthlakna lo nei ang. Psalm 118na chang riat chang kua kan chhiar ange. Mihring rin ai chuan Lalpa a rin nghah hi a tha zawk a ni. Milian te rin ai chuan Lalpa a rin nghah hi a tha zawk a ni. Lalpa a rinna nghah hi a tha zawk a ni. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Khawvel thil leh min hmuh ah innghalh lo a, kan hmuh theih loh kan rinna Lalpa min siamtu a innghahna kan neih phawt chuanin mihring ah hian lang theiin belh tlak miten mu nghal lo mahsela kan Pathian thil tih theihna chuan chumi rinchhantu te hnenah chuan thil tih theihna neiin a lan chhuah tir thin a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Pathian hnenah tawngtaina hun hlanna kan hmang e. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangai min enkawl thintu, zaninah nangin Gilgal Ministry kaltlanga rawngbawlna a zan khatna hun tha min siamsak leh avangin i hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, zaninah nangin hun min siamsak ta sa sa chu ngaithlatu, thlirtu zawng zawng tela helai a hmun a awm ten Lalpa, taksa rilru thlarau a damna kan chan theihna turin nangin kan hunte mal min sawmsak ang che. Lalpa, kan Pathian chanvo neitu zawng zawngte aw ka nangmah min hmang la. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu mite hnenah lungngaiten thlamuanna an lo chan a, damloten a damna an chan a. Lalpa, nangmah beiseina reng reng nei loten nangmah beiseina thar an neih theihna turin zaninah hian Lalpa, kan Pathian nangin i mite rawn kal tlang ang che. Kan hunte a bul min ṭansak a. A tawp thlenga min kaihruai min awmpui tur che in Lal Isua Krista hming kutah inhlanin kan rawn tawngtai e. Amen. Pathian fak leh chawimawi nan ka hosakna Lalpa tih a fak hla rawn hlan ang. chhe dawng ka khual zinna he lei hrehawm mai hian harsatna leh hrehawmna in min bawk. Inngahna tur reng ka nei lo, tlantu ropui Lalpa hnenah cho lo chuan. Khawvel hausangna ropuina leh chawimawina nei lo mah ila, hausa ka lo ni Krista zara chatuan hmunin nuam leh ropui chu ka tana buatsaih a lo ni. Hallelujah ka hausakna chu Lalpa a ni. Endawng hmusin na leh sawichia na te tawng mah ila, ka hmaah Lalpan a lo phur zo ta. An chhe dawng ka Lalpa ngei chuan ropuina leh chawimawina chu min hlan ta. Khawvel hausangna ropuina leh chawimawina nei lo mah ila, hausa ka lo ni Krista zara chatuan hmun in nuam leh ropui chu ka tana buatsaih a lo ni. Hallelujah ka hausakna chu Lalpa a ni. Krista rethei puitute chu mi hausa ber an ni. Khawvel hrehawm na hian phuar vel mahse Hausang na nei tu Lalpa chu an nun atan a lo in pe ta si a. Khawvel hausang na ropuina leh chawimawina nei lo mah ila. Hausa ka lo ni Krista zara Hallelujah Buatsaih a lo ni Hallelujah ka hausakna chu Lalpa a ni. Kan nei thil ro sumin lei dawn ila ka Lalpa chu. Kan nei lawm cha tuan cha tuan thleng pawhin. Mahse Pathian hmangaihna chuan a thlawnin min lo pe ta ka nunna ata. Khawvel hausakna ropuina leh sawimawina nei lo mah ila. Hausa ka lo ni Krista zara chatuan hun in nuam leh ropui chu ka tana buatsaih a lo ni. Hallelujah ka hausakna chu Lalpa a ni. Hallelujah. ka hausakna chu Lalpa a ni. Lalpan rupin a chang rawh se. Gilgal Ministry Online Crusade a vawi sarihna, tum sarihna, a zan khatna min hruai thlengtu Pathian hming fakin rawh se. Ram chhung ram pawn atanga min lo hlutpuitu te Lalpan a tharin malsawm zel chu rawh se. Pathian thu thianghlim ngaihthlakna lo nei ang. Chanchin tha Johana ziak bung 21 chang 15. Johana bung 21 Chang 15. Tin, tukthuan an ei zawhin Isuan Simon Petera hnenah chuan, Simon, Joana fapa, hengte ai hian nangin kei mi hmangaih zawk em? a ti a. Ani chuan a hnenah, Aw Lalpa, ka ngaina che tih i hria e, a ti a. Ani chuan a hnenah, Ka beram note chawm rawh, a ti a. Hengte ai hian nangin kei mi hmangaih zawk em? a ti a. A thute Lalpan kan za ta malsawm rawh se. Zaninah thlarau lam chaw kan ei ho atana ka thlan chu Petera nun kawng hemi Johana bung 21 chang 15 atanga 19 inkar hi sawi kan tum dawn a ni. Isuan, Engvangin nge Petera kha hengte ai hian nangin kei min hmangaih em? Petera'n engvangin nge Lalpa ka hmangaih che ti lova ka ngaina che a tihna chhan em? A bul deuhin chhui dawn ta ila. Petera hi a pazuan zang tak, tawng thut thut mai, rilru rang tak, tawngte inchhir leh zung zung mai ang chi khi a ni a. Chutah chuan Petera hi Isua hnungzuite tute hne zingah chuan a ber, mualpho tam ber, Isuana a duh ber te pawh tila kan sawi sual lo mai thei a ni. Chutah chuan engvanga ka hmangaih che, ka hmangaih che ti ngam lo nge ni? A hma lawk khan Isua kha phatsan tlat mai a. Chu chu ka hmangaih che a tih ngam lohna a ni. Petera kha Isua a zuiin Isua'n a thih tur thu te, ni thum leh zan thum hnua kaihthawh a nih tur thu te, a tawrh tur zia thu te a sawi a. Nimahse Petera khan, E Lalpa, mi dangin an phatsan che pawn kei chuan ka phatsan miah lo ang che, a ti a ni. Mahse Isua khan, Ni e Peter, i van ti tha tak em a ti lo va. Peter, Zainah hian ar khuan hman vawi thum min phatsan dawn a ni, a ti tlat mai a ni. Petera kha Isua tan thahnem a ngai em em a, thahnem ngai em em mahsela Isua phatsantu a lo ni ta tho mai a ni. Pathian hmangaihna, Pathian khawngaihna, Ama hnen atanga chhuak ni lo, piantharna kan chan loh chuan he kan mihring mizia atangin Pathian chu kan hmangaih ve thin. A hnungte pawh kan han zui leh dawn thin. Mahse Petera ang hian kan lo che sual leh fo thin hi lo nia. Chutichuan vawikhat chu Gethsemane huanah khan, An tawngtai a, Isua kha man turin an va kal a. Petera kha a che rang khawp mai. Pui a, Sipai lal, puithiam lal, umm, Marka beng pawh kha a sat thla hlawk mai a ni. Chutiang khawpa ṭuan rang ni mah se, kha mihring amah aṭanga Isua a lo ṭanna kha Isua a lawm miah lo. Peter, i khandaih kha a paiah khung rawh. Tunah hian min pui turin van tirh koh sang tam tak ko thei lo ka ni em mi? a ti tlat mai a ni. Isua hnung kan zuihnaah hian ama nun min pekna atang a nih loh chuan nitin kan thahnem ngaihna in keimahni min min rawn chhun let a, keimahnia vuina te, tohna te, beidawnna te chi hrang hrang a rawn thleng thin. Mahse engvanga phatsan nge a nih? An tlan dial a nih kha. Khang hun lai khan huaisenna thlarau hi an la chang miah lo tih hi kan hriat hmasak a tha. Huaisenna thlarau an la chang lo, Isua hnung chu an zui. Chutichuan Isua an man a, chutia a Isua an sawisak lai khan Petera pawh chuan a va zui zel a, hmeichhe awm nem hmaah khanin, E nang hi, Messiah an tih hnung zuitu i ni lo em mi? a ti. Ka ni lo, vawi thum ngawt a tih kha. Mahse kha laia thil tha em em mai rilrua i lo lang lian em em chu enge ni ta? I ni chiang mai, i tawngkam hman danah a hnung zui i ni, a ti. Pathian rawng kan bawlna mahni zawn theuhah te Pathian hnung kan zuina ah hian mi in a tawngkam chhuak atangin, a awmdan atangin Pathian mi dik tak min ti em tih hi mahni in enfiah hmasak hi a pawimawh khawp mai a. Rawngbawltu ka nia, kei chu pastor ka nia, kei chu evangelist ka nia, kei chu missionary ka nia, thalai hruaitu ka nia, va in sawi chiam ai chuan mi in a awm dan, a tawngkam hman dan, a chezia Isua hnung zui mi piangthar a ni min tih hi a pawimawh hmasa a ni. A tawngkamah ka hria. Kan va insawi chiam anga, hei hi maw evangelist min rawn ti anga, awi a awm dan atang reng rengin e khai ka ei lo, hetiang mi piangthar an nih te chuan engtin nge niang min rawn ti palh ang tih hlauhawm tak a ni. Hei hi maw upa, hei maw thalai hruaitu, a awm dan a chazia atangin a theih loh reng reng tiin mi min ti ang tih a hlauhawm. Chu ai chuan Petera kha Isua a phat rual rualin a tawngkam hman a chezia khan Isua hnung zui an nih kha midangin an hre tlat nia mawle. Eng kawngah pawh Lalpa hnung kan zuina kawngah miin kan chezia kan tawngkam chhuakah hian Pathian nun neitu mi piangthar kan nih hi keimahni tawngkam ni loin kan chezia kan awm danah mi in Isua hmel hmu zel rawh se. Chutah tak chuan Pathian a lo ropui zel dawn ta a ni. Chutiang khawpin Petera hi a lo che sual thin mah se a chezia khanin min an hre tlat. Heta Mathai bung 17ah pawh khan a chet sual thu kha kan hmu leh ta. Tlangah chuan Jakoba te Johana te ho nen an kal ta a. Chuanin Isua chu a hmel a ti danglam, hmel danglamna tlang tih kha a ni a. Mosia leh Elija nen chuan an rawn inlar ta a, Petera kha a lo phur leh lutuk a, Lalpa, rem i tih chuan hetah hian bawk te khawh ila, rem i tih chuan i tan pakhat, Mosia tan pakhat, Elija tan pakhat, an ti an che leh par par mai ni. Mahse chutah chuan chhum atang chuan aw in an tlu dial a. Hei ka fapa duh tak chu a ni, ama thu ngai rawh u, a rawn ti leh ta chat mai ni. Ringtute engah nge kan mualpho thin? Mi piangtharte eng dinhmunah nge kan mualpho thin? Pathian aw ngaichang lova, Lalpa ngaichang lova keimahni mizia tih puitlin kan tumna hmun zelah thlarau lamah chuan kan lo mualpho zel thin lo ni. Kan eizawnna kawngah pawh ni se la, Pathian kan biakna kawngah pawh ni se, eng pawh ti ila, Lalpa zai ngaiin Pathian thu rawn zel ila, Pathian thu rawn tam apiang an mualpho ngai lo a ni. Keini chu Petera ang khan Pathian thu rawn hmasa lovin keimahni thahnem ngaihna ram tlang atanga ke kan pen thin avangin Pathian thil tih theihna tak tak keimahnia a lawmna leh hlimna tak tak kan lo dawng fuh thin lo nia mawle. Chutichuan Isua a thawh leh hnu chuan bung sawm pakhat bung 21 tang hian kan tan ta dawn chiah a ni. Chuan Isua a thawh leh hnuin zirtirte hnenah a inlar hmasak ber a ni a. Chumi hnuah chuan Tiberia dilah chuan Isua chu Isua a zirtirte hnenah a inlar leh a. A a inlar ta a, chutia in a inlar a, Petera te kha Is chutia an hnung a hnung an zui tak Isua awm tawh lo takah chuan eng hna nge an thawh? An hna ngai te bawk kha len ka deng ange a tia Petera chuan dilah chuan e hotupa berin a dil ila len sangha khan zawng leng a tih chuan midang pawh kha phur em em an zui leh ta mai nia. Zankhua in an zawng a mahse an deng a an man chuang miah lo. Keini pawi tak takah chuan nun neih thlarau thianghlim atanga piantharna ze dik kan chang lo a nih chuan kan phurna a reh hunah keimahni hna ngai te bawk zu in mi a nih chuan zu inna kawngah, nula lam a nih chuan nula kawngah, sumdawng mi a nih chuan sumdawnna lamah, kut hnathawk mi a nih chuan kut hnathawhnaah mahni hna ngai te ah Lalpa kha Hnung zui ai chuan keimahni hna ah khan kan lo peng leh thin ta tho a nih chu. Chutah chuan hlawhtlinna kha a awm miah lo a. Isua khan, E naute u, eng i lo ei tur in nei na nge a? A ti. Engmah kan nei lo. An hlawhchham leh ta tho tho. Pathian thu tel lo chuan kan eizawnna ah pawh eng kan tihna pawh hlawhtlinna tak tak a awm lo va, Pathian thu chiah hi kan hlawhtlinna a ni. Pathian ropui rawh se. Pathian thu chiah hi engkima kan hlawhtlinna. Mi hnuai ber pawh sang taka min dintirtu chu Pathian thu a ni a. Mi sang ber pawh sang leh zual ropui leh zuala dahtu chu Lalpa tho a ni. Chuvang chuan Pathian kan zuina kawngah hian Lalpa thurawn zel hi a lo pawimawh dawn ta a nih chu. Lawng ding lamah lawng sirah khan a lehlamah khan han len chu han deng teuh a ti a, Isua a nih tih kha an hre si lo a. An an deng mai chu le sangha lian pui pui 153 ngawt mai an an man a mahse an len hetah chuan a thler a ti lo, a chat a ti lo, a pangai ta. Luka ziak bungah kha chuan an len te chu a chat pheuh pheuh a ti a, helaiah hi chuanin a thler lo a ti. Petera khan Isua a ni tih a an hriat meuh chuan a zak lutuk a, a kawr te an veng ta a nih kha. Chumi man saruakin a awm a, a ti. Isua a ni tih a hria a, chumi zawhah kan chhiar takah bung bung 21 chang 15 chiah hian tin tukthuan an ei zawhin Isuan Simon Petera hnenah chuan, Simon, Johana fapa, hengte ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? Hengte aiin a ti eng nge tum tang le? Isua inlar hnuah, Isua a ni tih an hriat hnuah, hengte ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? Zeinah hian Pathianin hengte aiin kei min hmangaih zawk em tiin min zawt ve ta nih chu mawle. Eng aiin nge kha sangha an hlawhtlinna khang zawng zawng aiin, khawvel thil aiin kei hi min hmangaih zawk em? a tihna a ni. Zenah hian Lalpa ina mal min sawm, sum leh pai emaw thil chi hrang hrang Lalpa ina min pek a malsawm nge kan hmangaih a, a malsawmtu Lalpa. Petera ang hian min zawt tlat. Johana bung thawnkhat bung hnih chang 15 17 kan chhiar chuan, Khawvel hi hmangaih suh u, khawvel leh a chhunga thil awm zawng zawng te hi hmangaih suh u, a ti. Pathian hian enge hmangaih tura min tih? Hmangaih tura min tih chu khawvel a malsawm, khawvel thil ni loin amah chauh hmangaih turin Lalpan min duh tlat. Hmangaih suh u, dam chhung ropuina lem te. Hengte hi Pathian laka tanga chhuak a ni lo a, Lalpa atanga chhuak a ni. Min khawvel a hmangaih chuan Pathian ta kan ni lo. Khawvel hmangaihtu chuan khawvel mi kan ni tihna a ni a. Bible chuan, Pathian thu chuanin khawvel thil hmangaih turin zai inah min ti lo va, amah chauh hmangaih a, ama tana kan nun engkim hlan tur hian min sawm thar tlat a ni. Chutichuan, dam chhung khawsakna ropuina lem te hi Pathian laka tanga chhuak a ni lo, khawvel tanga chhuak a ni. Khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a ni. I mizia leh ka mizia chuan enge a hmangaih a, enge a buaipui kan tih chuan Pathian thu ai chuan boral mek hi kan rilru mizia chuan a hmangaih tlat a. Khang khawvel thil hmangaihtu tak mai kha Lalpa in tih mual pho a, amah chauh hmangaih turin min sawm ni. Lalpa ropui rawh se. Chu hmangaihna, hmangaihna dik tak hengte aiin nangin kei min hmangaih zawk em? Simon Petera chuan, Lalpa ka ngaina che tih i hria e. Engvang nge ka hmangaih che tih theih loh? Engatinge a tih ngam loh? Ni e, mahni lawk khan hmeichhe hmaah khan vawi thung a phatsan tlat alawm. Chutah Lalpa ka hmangaih che han tih chu a ngam thlawt lo a, ka ngaihna che tih i hria. Petera khan ka ngaihtuahna zawng zawng hi Isua'n a hre vek tih a hre em a, nangin i hria a ti let ta daih a nih chu mawle. Chuvang chuan khawvel hi hmangaih a chakna te chawpin a boral mek a ni. Pathian duhzawng titute chu kum khuain a awm reng ang ti. Lalpa ropui rawh se. Pathian duhzawng titute khawvel chakna te chawpa boral mek hmangaihtu ni lovin Chu a nun min pek hmanga Lalpa duhzawng thil tha titu chu a awm reng ang a ti kha vanah chauh ni lovin leiah pawh Lalpa avang kan thil tha tih hi kan thih hnuah pawh min an la rawn sawi zel dawn tihna a ni. Lalpa tan ni lo khawvela sual kan khawih a nih chuan kan sual ang angin kan chanchin an rawn sawi leh ang a. Mahse, Lalpa avanga thil tha titu, Pathian thihtu, khawvel thil hmangaih loa amah hmangaihtute chu Lalpa'n kan thil tih that kha mi hmangin a rawn sawi zel ang. Chuan helaia hmangaih su a tih leh pakhata e ka zuk lak duh leh lawk chu dam chhung khawsakna ropuina lem a tih hi. Enge kan kan hmangaih Pathian thu aiin ropui duhna. Ropui duhna hian kan rilru hi hmelma pain Pathian aia mahni inrinchhan a, Pathian aia mahni chak zawk leh thil ti thei zawk tur anga i Pathian phatsan tur zawngin chapo taka kan ka te kan engkim i hman a tum thin. Khang pawh kha Pathian thu avanga Hrethiam a, ka insum, tawng tur insum, lei taksa pawh sual khawih theihna laka ta Lalpa chauh en a, ke pen sual kalsan zel turin Lalpan min duh a, a zawt leh zel ta. Chutah chuan ka beram chawm rawh, vawi thum thleng kha a zawt a, hengte aiin nangin kei min hmangaih em? Lalpa i hria e, ka beram no chawm rawh, enkawl rawh, a ti ta zel ta. Beram enkawl tur chuan beram mizia te hriat a ngai a. Beram hi a sawitu thenkhat mithiamte chuan beram hi hla tak hi an hmu ngai lo va, fit diat vel an ti maw? A bawr vel kha an mitin a tlin tawk a nia, hruaitu hruai dan ang zelin an kal zel tihna a ni. Beram chawm tur chuan enkawl tur chuan mi rinawm nih te ngai a, chawm tur chuan an chaw duh zawng te hriat a ngai a, An chaw duh zawng ni lo a keimahni duh zawng ngata vawk pawh ni sela, a vawk duh zawng ni lo keimahni duh zawng ngat chaw kan pek chuan vawk a chhang thei dawn lo. Vawk duh zawng hriat a ngai. A vawk ina a duh zawng kan hriat a ngaih angin beram enkawl tur chuan enkawl rawh, enkawl tur chuan a enkawl tur mi zia kha kan hriat phawt a ngai bawk a. Keimahni thu ni lovin hetah chuan ka beram te enkawl rawh, chawm rawh a ti angin Lalpan Petera kha a rilru a en khan hei hi chu. Ka beramte enkawl leh chawm turin a tlak a ni a ti avang ti rawh a ti ta a nih chu. Thu a pe a. Chutih chuan hetah hian tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a che. I naupan lai khan i taiah i inhreng a, i duhna apiangah i kal thin a. Nimahsela i upat hunah chuan i kutte i phar anga midangin an Midangin an hrensak ang che a, i duh lohna lamah an kai ang che, a ti a. Helai tak hi ka beram note chawm rawh a tih hnun he thu chang 18 ah hian a rawn ti ta, I naupan lai chuan i duh duhin i awm. I puitlin hnuah chuan i duh lohna lamah an kai ang che. Nun kan neih hma chuan keimahni duh dan danin kan awm a, nun kan neih tawh hnu chuan keimahni ta ni tawh lovin midangin min hreng min kai tawh a, kan duhna lam ni lovin kan duh lohna lam zelah Lalpa in a rawngbâwl turin min ko ta a nih chu. Keimahni duh chin, keimahni peih chinah hi chuan Lalpa la lawm pha lo. Ban phar a tia i ban phar ang a tia ban phar reng reng chu Pathian hmaah tlawm takin i awm ang tih duhna a ni. Pathian hmaa kan mizia tlawm lui ni loa Pathian thua a tih tlawm mihring reng reng hi an bula awm a nuam bawk a, Lalpa pawn a hmang duh zel bawk a, engkimah Lalpa'n thlarau leh taksa mal a sawm a ni. Tlawmna ah, i duh lohna ah an kai tawh ang che. Kan tisa mizia reng reng chuan Pathian tana inpek phalna te, Pathian tana inpumpekna te, kan hun inpekna engkim mai Lalpa tan ai chuan khawvel tana ke pen zel tur hian a duh tlat a. Khawvel thil a ngaina a, a duh zawk a. Chu chu kan duh zawk ni tawh lovin Lalpa duh zawk, Lalpa tana tha kan tih hre maitu ni lova a tak taka taksa ke pentu hi Lalpa in kan mamawh engkim pek min ui lo tlat a ni. Chutichuan Petera chu. Hun a rei ta a, i duh loh lo ang kai ang che, a tih khan Petera hi eng angin nge Lalpa tana ke a pen chho? Chang sawmpawk kua ah chung thu chu engtia thiin nge Pathian an la chawimawi ang tih hriattir nan a sawi a ni. Tin chu chu a sawi zawhin a hnenah mi zui rawh a ti a. Chung zawng zawng a sawi kha min hmangaih em? Ka ngaina che. Khang zawng zawng a sawi zawh hnuah khan heng zawng zawng hi i duh lohna lamah an kai tawh ang che tih kha engtia nasa in nge hrehawm a tuar ang? Lalpa tan tih kha ni ta nih chu. Chuan a sawi zawh chuan Isua mi zui rawh a ti. Engvang nge a hmaa a phatsan thin kan tih chuan kan sawi tawh angin Thlarau Thianghlim huaisenna an nei lo va. Mahse Pentecost ni hnulam Thlarau Thianghlim an chan tawh hnu chuan Petera khan engtin nge tih kha? Keini chu kan hmuh leh kan hriat te sawi lovin kan awm thei lo a ti a. Isua phat ni lovin Lalpa thu an hriat kha an ti ti nuam ber a chang ta nih chu mawle. Vawinia hian i titi nuam ber kha enge ni ta? Pathian thu nge khawvel thu? Kan buaipui hian kan mizia kan ka ah a lan chhuahpui. Tunlai chu kei pawh a eng tizia nge mawni politician ang reng deuhin politic lampang te hi tlem tlem ka kan a chhuak zeuh zeuh a, ka duh vak lo. A politic sawi tak chuan khawnge tawngkam hnih khat khan sawi ang e. Politic hi Mi hian chanchin tha hriltute, pastor te, evangelist te hian politic hnam nunphung pawh ni sela chanchin tha nen a inmil a, sawi thin rawh u min titu hi an awm thin. A dik a ni, kan ramah chuan a la hun lo. Kha hriat phawt tur min dem suh u rawngbawltute. Tunah han sawi lek lek e khai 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 rawngbawltute te politic a buai lutuk min ti dawn a nih chu. A inmil dan tur Bible-ah pawh tam tak chu a lak thei alawm. Mahse kan ramah chuan a la hun rih lo. Kan la inhriatthiampui lo. Zoram ang chiah chuan mi piangthar lo hi vote pawh an thlak duh tawh lo MLA ah pawh. Tunah kan inthlang dawn a, November ni riatah. Pathian hun min pe nih chuan i vote tur chu mi piangthar ni se i ti fuh ngawt ang. A lai te kha tlem tein ka sawi duap a, politic te hi ka thiam loh tehlul nena rilru a rawn lang a. Enge ka sawi tum? Politic te hi maw Pathian thu aia kan ngaih pawimawh chuan zun a nei lutuk a, Pathian hi kan lo phatsan ru reng hi lo nia. Thlarau lam aw kan hre khat lutuk. Chuvang chuan ka leng tha peih lo. Ka len chuan kha lampang kha a tam a, ka lo phur leh thin a, ka rilru min luahtu hi i ka atangin a chhuak thin a. Mi zui rawh. Isua Thlarau Thianghlim an chan tawh hnu chuan Isua lo phatsan thintu Petera khan kan hmuh leh kan hriat te sawi loin kan awm thei lo. Anni chuan Pathian thu an hria, an hre mai ni loin an thu hriat kha an lei taksain an tan a nih chu. Kan thil hriat tam apiang kan kana chu kan rilru min hneh. Vang chuan thil hriat zawng zawnga nuam ber chu Pathian khawngaihna chanchin tha hi a ni. Chumi hre tam hre tam apiang an nun a hlim a, eng pawh ti sela Lalpa nen a nih avangin mi hlim theih loh lai pawn Lalpan a thuin a ti hlim a, a kan thal thin a ni. Lalpa ropui rawh se. Min zu rui an ni e an tih lai pawn an zak lo. Kan rui lo fe leh san lai hun a nih hi an ti ngam a nia. Zing dar kua nih hi a ti tawng dang a. Zu in hun a ni lo, zing dar kua a ni. Enge an ruih? Anni chuan khawvel zu an rui a, an au vak a ni lo va, Pathian thu an rui a. Chu an ruih Pathian thu chu an sawi an tlang au pui a, phatsantu Petera khan phatsan lovin Sanhedrin hmaah pawh Pathian thu a taksain a tan. An vua a, an vel a, Pathian thu sawi tawh lo tura an tih pawh khan keini chuan Nangni thu nge dik Pathian thu? Kei chuan kan thil hmuh leh kan hriat sawi loin kan awm thei lo an ti a, Pathian khawngaihna chanchin tha an puang zel tho a ni. Mihring khap theih chanchin tha Lalpan a dawn tir lo che a, mihring khap theih loh, mihring tihnat theih loh, Kan lei taksa a thih pawha thi tawh ngai lo tur Thlarau Thianghlim kan hnenah Lalpan a dah tlat. Thian ropui rawh se. Chumi hmang chuan i thuhriat kha hretu mai ni lovin a taka tantu beram chawm turin Lalpan a ko che a, enkawl turin Lalpan a ko che a, chu chu i thil hmuh leh hriat kha Lalpa enin ke pen zel la, mualpho tura i inngaih lai khan Lalpan mualphona lakah a thuk ruang che anga Lalpan a chawi sang zel dawn che a ni. Lei lam thilah te, lei lam thil awmah te in rilru dah lovin van lama thil awmah te in rilru nghat zawk rawh u, a ti. Lei lama thil awma kan rilru kan sen tam leh kan nghah tam apiangin beidawnna leh manganna hlirin min bawh ang a. Van lam Pathian thu chauh ngaihtuah a hna eng hna kan thawh pawh a Lalpa chauh pakhatna kan dah zelna hmunah beidawnna ni lovin lawmna in ringtute hi Lalpa min pawl thar thin. Mah chuan Petera pawh kha a hun hnuhnungah chuan engtinge tih kha Chu huaisenna Pathianin hlauhna thlarau min pe lo a, a tih kha. Kha phatsan tintu kha Thlarau Thianghlim a chan tawh, a pianthar tawh hnu chuan Timothea bung khat changkuah khan kan hmu ang, Pathian hlauhna thlarau min pe lo, a tih chiah kha. Kha Jerusalem-a tihduhdahna a lo thlen chiah khan Jerusalem kha a chhuahsan a, mahse Isua nen an intawk a nih kha. Engei tih dawn? Jerusalem-ah ka va inkheng bet nawn leh ange, an ti a. A mit an var leh pawp mai chu, Kei chu ka Lalpa a thih anga thi tlak ka ni lo, a letling a khenbeh tur ka ni, an ti ta nih chu. Ringtu hi thlarau ah khawih nawn hi kan lo ngai zel tihna a lo ni. A letling Bible ah awm lo, chhuizauna lama a ni kha kha. A letling mi Pathian ah nun a neih chuan nun thlak kheng nun letling a nih chu. Keimahni duh dan ni loin kan duh loh danin Pathian duh danin nitin min kaihruai a, nitin amah zui turin chakna min pe a, tawrh a ngaih pawha a hun taka tawrh theihna huaisenna Thlarau Thianghlim hi Lalpan a mite min pe thin a ni. Hengte ai hian nangin kei min hmangaih zawk em? He khawvel hmuh theih ai in Lalpa hmangaih rawh. He khawvel hmuh theih hmangaiha buaipui turin Lalpa'n tun darkar thleng min dam tir lo va, hmuh theih loh amah chauh hmangaiha amah chauh zui turin Lalpa'n nang leh kei hi a khawngaihnain min lo chhandam a ni. A thu Lalpa'n kan zah ta malsawm rawh se. Amen. Gilgal Ministry a vawi sarihna, zan khatna hmang thei tura damna hriselna min petu hmasain kan Pathian hming fakin awm rawh se. Zanina fak hla ka rawn hlan tur Lal hnih rawng ka bawl thei lo. Pathian rawng chauh bawl turin Lalpan min ko a ni. Lal hnih rawng ka bawl thei lo tih fak hla hmangin Lalpa ropui fakna ka rawn nei nge. Chatuana tan pa ang chhungah lawmlu in ka awm ta lal te lal Hotute hotu chuan a lalram ropui tak chu keimah a rawn din ta. Kan kara thuthlunna chu engmah in tibuai suh se. Ropuina thuneihna te Hausakna lalna te nen ka lal hmel hliahtu atan engmah reng ka phal lo ve. A lalna daltu atan engmah reng ka phal mawlh lo. Lalni rawng ka bawl thei lo. Ka tisa mang tha mai le. Chatuan lal hriattir na chuan ka thisen zungzam zawng zawng fang chhuakin aw atan min nei ta. Ka chak zawng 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 te leh ka duh dan zawng zawng te chu hnawlin maw min thiah sak zel tih theih reng ka nei ta lo. Ropuina thuneihna te Hausakna lalna te nen a lal hmel hniahtu atan engmah reng ka phal lo ve. A lalna daltu atan engmah reng ka phal mawlh lo. Lalni rawng ka bawl thei lo. Ka tisa mang tha mai le. Chatuan fa remruattu chuan nun malsawm ka nei theih nan hmuhsitna sawichhiatna retheihna natna leh hrehawmna te channa te chuan min bawr e mahse maw a ropui e chatuan malsawmna a ni ropuina thuneihna te hausakna lalna te nen. Rawng ka bawl thei lo ka tisa mang tha mai le. Fakla te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Gilgal Ministry TV Online Crusade a chhawng sarihna, a zankhatna min hruai thleng a, hun hlimawm tak min hmantirtu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Hei zanin atangin Sunday zan thleng helaiah zantin dar riat atanga kua leh chanve ah hun kan rawn hmang thin dawn a. Bawlpu lam pawh dam lo thei, chak lo thei kan ni. Dam tak leh hrisel taka rawngbâwl hna kan hlen chhuah theih nan Tawngtaina nen theihtawp min lo chhuahpui teh u tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Tin, tun tum Crusade chhawng sarihna hi cable fee hi Jojo store ten min tum sak a. Dang ro lova thu kan sawi a, hla kan sak theih nan Alpha Gas dawr neitu ten hei tui leh tui thianghlim min sponsor bawk a, an chungah kan lawm tak meuh meuh a ni. An thil pek hmangin Lalpan saltangte nunah chhuahna thlen sela, Khupzawi ban uaithla te nunah chakna thar thlen tir rawh se. Pathian thu chhiarna ka nei ange. Exodus bung khat chang 21. Tin heti hi a nia, nau chhar miten Pathian an ṭih avangin chhungkua neiin a siam ta a. Pathian an ṭih avangin chhungkua neiin a siam ta a. Thu thianghlim kan chhiar Lalpan Malthar min sawmsak rawh se. Amen. Zaninah hian Exodus bung khat thu hmang hian ringtu ke petna kawnga thil pawimawh kan zir ho dawn a ni. Lalpan rem a tih chuan tawi fel deuh hlek a sawi kan tum ang. Ram avangin Josepha'n Israel-a thlahte chu Aigupta ramah a ko lut a. A koh luh a unau Israel thlahte chu Aigupta rama Goshen-ah khan a awmtir a ni. Nikhua lo rei chuan pa ber Jakob-a a thi a. Hun a lo inher zel a, anmahni hruai luttu Josefa pawh chu a thi ve leh a. Josefa a thih hnu chuan Aigupta ramah Josefa, Aigupta ram tana mi tangkai leh mi hlu tak a awm, a lo awm tawh ngai tih pawh hre miah lo lal thar Faroa a lo chhuak a ni. Chu Faroa chuan Goshen-a awm Israel-a thlahte pun chak zia te, thil tih theih zia te a hmuh chuan a hlau ru ta tlat mai a. Mak deuh chu Israel thlahte khan Faro kha an va vo lo va, a lakah hel zai an rel pawh a ni lo va. An pun chak dan leh an thil tih theih zia khan Faro chhungril kha a ti khur a, a ti zam a ni. Vawiinah pawh hian piantharna ze dik kan chan tawh hnuah, ka thlarau Krista a thuh ruk a nih tawh hnuah, Ringtu thi thei taksa hi tisa dan ni lova Goshen thlarau danah a awm fo chuan chu mi taksa che vel chuan sual leh ramhuai hi a ti khur thin. Lalpa fakin awm rawh se. Zanah thahnem ngai taka ka sawi duh chu. Ramhuaite zuam leh ngam ni lova, sual leh ramhuai tikhura tlanchhiat tirtu i nih theih nan tisa dan ni lova thlarau danah i taksa hi a awm thin a pawimawh. Chu thlarau danah ringtu taksa hi a awm loh phawt chuan keimahni lam hian zuamin ngam mah ila. Kan zuam kan ngam sual leh ramhuai hian ringtu hi min zuam a min ngam let tlat. Chu chu tirhkohte thil tih bung 18 i chhiar chuan i hmu chat anga chang 11 ah. Thiam zuar a vak Skeva fate chuan Ramhuaiin a luhchilh mi pakhat an va hmu a. Paula'n ramhuai a nawhchhuah dan te an lo hria a, Paula tih dan chu an zir ta a. A kawchhung ata kha Isua hmingin chhuah thu kan pe a che, an ti a ni. Mak deuh chu, ramhuai chuan a chhang let a, Paula kan hria a, Isua kan hria. Tu nge maw in nih teh chei chu le tiin anmahni chu a bei let a. In atang chuan hliam tuar phungin an tlan chhuak. Awi zawnga kan sawi fiah chuan ramhuai hnawh chuan tuma ramhuai zawkin a hnawt chhuak a ni. Engatinge Skeva fate kha ramhuaiin a zuam a a ngam em em kan tih chuan tisa dan sual thuneihna hnuaiah an taksa a awm. Piantharna ze dik chang mah la, mihring lui duh zawng taksa i tih hlawhtlin chat chat a, tisa danah i awm phawt chuan sual leh ramhuaiin an zuamin an ngam ang che. Hri leh natna pawn an zuamin an ngam ang che. Thlarau danah i taksa a awm ve thung chuan hri lakah Lalpan a thuk ruang che anga i che vel hian sual leh ramhuai tikhurin a tlanchhiat tir dawn. Hallelujah! Goshen khan a lo entir chu thlarau dan a nia. Chu thlarau danah an awm tlat avang chuan an thil tih theih zia te, an pun chak zia te khan Pharaoh kha a ti khur, a ti mang ang, a ti buai. Tichuan le Pharaoh chuan a hnuaia mite hnenah, Israel thlahte hetianga kan thlahthlam mai mai chuan kan tan a tha lo vang. Hnam dangin min beih hunah hnam dang lamah an tang anga he ram hi an nei mai ang. Chuti a nih loh vek pawhin hnam dangin min beih hunah hnam dang lamah an tang anga he ram thatna chen hian he ram hi an chhuahsan mai ang. Eng pawh ni sela a tih dan i thiam teh ang u. Tichuan le buh pawl a pe a, lei rawh chan a rawh tir a. Ramasses khawpui a din tir ta a ni. Mawi em em chu chutiang chuan nasa takin in lam leh ram lamah Pharaoh chuan Israel thlahte chu a ti rethei a, a ti duh dah a. Mawi em em chu tih retheihna, tih duh dahna avang khan Israel thlahte chuan pun an thulh lo. Lalpa ropui rawh se. Thlarau danah ringtu taksa a awm phawt chuan mak deuh chu kan thlarau khawhmuh a fiah deuh deuh a. Sawichhiat dodalna hian Pathian biak leh rawngbâwl min thulh tir ve ngai lo. Hallelujah! Kan ramah pawi em em chu sawichhiatna delhlekin a tawngtai a thulh tir. Rawngbâwl a thulh tir mi piangthar kan tam lutuk. Eng emaw mai mai avang hian enga tinge Pathian biak leh a rawngbâwl hi kan thulh fo kan tih chuan kan thlarau khaw hmuh a fiah lo. Kan piantharna rei tawh tehlul nen nga tinge kan khaw hmuh a fiah theih loh. Thlarau dan ni loin tisa danah kan taksa a awm tam lutuk. Thlarau danah i taksa a awm fo chuan i thlarau khawhmuh hi Lalpan a tihfiah sak ang che. Hallelujah! Hlauh tur dik tak hi i hlau fuh ang. Chu chu Daniela nunah khan fiah em emin a lo lang a. Thik thamin Lalpan a chawi sang a. Chu mi avang chuanin a rorelpuite chuan Lal Daria hnenah an hek a ni. Aw Lalber! Ni 30 chhung chu nangmah ni lo van Pathian emaw lei Pathian emaw hnena dilna thlentu chu sakei bak nei puka paih ni rawh se. Chu thu chu Daria chuan an ngaihtuah a, chutiang chu a nih chuan ka ropui dawn tih kha hre tlat mai a ni. Ringtu tisa mi hi mak deuh mai chu ama ropui, ama hlawkna tur atan hian a mawng a zang. Thlarau mite ve thung chu Pathian ropui, Pathian hlawkna tur atanah hian neih thil chu sawi loh nunna pawh an pe phal thin. Lalpa fakin awm rawh se. Chutiang a nih chuan ka ropui dawn tih kha hre ta tlat. Tichuan le zungbun nemin thuchhuah a siam ta. Daria hnenah ni lo, lal dang hnena dilna thlentu chu sakei bang nei pu ka peih tur a ni. Chu khapna thupek chu Daniela chuan a lo hmu a, mawi ka ti em em chu. Chu khapna thupek avang chuan Daniela chu tawngtai a thulh lo. Hallelujah! Pathian biak min khaptu ai hian ka Pathian a chak zawk tih kha a hmu fiah. Lalpa ropui rawh se. I thlarau khaw hmuh a fiah phawt chuan mak deuh. I hlauh thin i hlau tawh lo vang. I ngaihnep thin i ngaisang anga. I hlimpui thil hi an danglam dawn. Vawiinah chuan kan hlimpui thil hi chanchin tha ni loin a behbawm a ni. A chheh velah kan hlim a kan lawm. Engvang nge kan tih chuan kan khawhmuh a fiah lo. Engvang maw? Piangthar siin thlarau dan ni len tisa dan kan zawm tam lutuk. Hei keimah nun pawh hi ka ngaihtuah thin. Nikhatah darkar 24 a awm a. Thlarau danah nge ka awm tam tisa danah? Tisa dana ringtu taksa a awm tam phawt chuan mak deuh. Tawngtai tui a bo va. Bible chhiar tui a bo va. Pathian fak nawmna a kiang thin. Thlarau danah ringtu taksa a awm tam ve thung chuan mak deuh. Kan che vel hi sual leh ramhuaiin a hlau. Kan thlarau khawhmuh Lalpan a tifiah a tawp lo. Mahni chauh pawhin tui taka Lalpa fak theihna, Lalpa biak theihna hi kan kawl a ni. Hallelujah! Ka sawi thin, tam tui hi chu tlem ila a reh. Tlem than tui pawh hi tam huk ila a buai nuaih. Bible-a Pathian miten an lo neih chu mahni chauh pawh tui taka Lalpa fak theihna, mahni chauh pawh tui taka Lalpa biak theihna kha an lo nei. Engvang maw kan tih chuan Gosen thlarau danah an taksa a awm thin. Thlarau dan an awm avangin an che velin Faro a ti khur. Tire theihna in pun a thulh tir lo. Tichuan Faro mang ang chuan leh nau chhar mite chu a ruai ta. Hebrai hmeichhia in fapa an hrin chuan in tihlum tur a ni. Hmeichhia an hrin ve thung chuan in zuah tur a ni. Nau chhar mite nun a mawi ka ti em em chu Lalpa an ṭih avangin Lal thupek ang chuan engmah an ti lo. Pathian ṭih kan tih hi thil dang chiam a ni lo. Faro duh dana taksa hman loh. Lalpa ropui rawh se. Faro kha hmana mi a dah suh. Thi tawh sual tisa dan mihring hlui i chhunga awm sual kha a nia. Chu mi duh dan anga i mit i hman loh, i beng i hman loh, i ka i hman loh, i taksa i hman lohna kha Pathian ṭihna ze dik chu a ni. Hallelujah! Kan ramah lungchhiat thlak deuh chu mihring hlui duh dan dana lei leh ka hmang chunga Pathian ka ṭih tih ching rawngbawltu, tih ching Pathian mi kan tam. Nauchar mite chuan Lalpa an ṭih avangin Faro thupek ang chuan engmah an ti lo. Mipa fa pawh chu an zuah zel a. I nitin nun kawngah mihring hlui Faro hian a duh ngai a duh ang a, a chak ngai a chak ang. Chu mi duhzawng tih nana i taksa i hman loh chiah khan Lalpan amah ṭihtu ah. a puang dawn che. Bible hi chik rawh. Lalpa ṭihna hian man a nei. Sual pawhin man a nei. Rom bungruk chang 23, Sual man chu thihna. Helai hi translate ṭhenkhatah chuan man ti loin hlawh a ti a. Sual hlawh chu thihna. Thufingte bung 22 chang li-ah inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni. A man hi inthlau vet vet tak a ni. Pathian ṭih man Bible-in a ziah ho reng reng hi la chhuak teh. I thlarau mamawh chauh ni loin i rilru taksa mamawh an famkim. Lalpa ropui rawh se. Rinna kawnga chakna kan tlachham kan tih te hi Pathian ṭih lo rah vek a nia. Enga tinge hlimna kan tlakchham Lalpa kan ṭih lo. Taksa ah enga tinge kan tlakchham Lalpa kan ṭih lo. Lalpa ṭihtu Eliza chu maw ram pum an ṭam lai khan a tlakchham ve Lalpan a phal lo. Hallelujah. Israel thlate Aigupta atanga hruai chhuah khan thlaler kum 40 chhung kha lo chik rawh. Bu an tuh lo, an at lo, an kuk lo. Mahse, an tlachham lo. Engvang maw? Mei al leh chhum ding hruaina kawng an kal a, Lalpa an ṭih. Engtin maw Pathian chu kan ṭih ang? Pharaoh duhdana taksa hmang lovin. Mihring lui duh dan anga taksa hmang lovin Lalpa hei han ṭih chhin ngat teh. A man hi vanah a ni lo. He leiah pawh Lalpan a pe phal ang che. Bible-a Pathian ṭihtute nun kawng hi ka chik neuh neuh a, an ṭih man hi Lalpan van an thlen hnu ni loin leiah a lo pe tlat. Engatinge a chhandam fate hi amah ṭih tura min ko min koh kan tih chuan mal min sawm a duh. Pathian ropui rawh se. Kan ram thutak faten Pathian mizia kan hmelhriat dan fuh lo em em chu. Kan harsat kan mang an kan lungngaih duh ngawih ngawih Pathian emaw kan ti deuh tlat. Bible hi chik rawh. A fate lungngaih mang an duhsaktu ni lovin, a fate an hlim an lawm, thlarauva leh taksa pawh malsawm an dawn duhsaktu Pathian kan bia. Hallelujah! Kan tlah reng te, kan tlak cham reng te, min duhsak ngawih ngawihtu Pathian a ni lo. Kan hlim kan lawm. Thlarauva leh taksa a malsawmna nasa tak dawngtu kan nih hi Lalpan min duhsak. Chu mi avang tak chuan amah tia sual kalsan turin Lalpan a fate hi min ko. Kan ramah lungchhiat thlak deuh chu sual hriatna tlangah kan thu thluang a, a kalsanna kawng kan zawh tawh lo va maw? Hman kum Kanaan ah ka crusade a, Kohhran upa pakhat ka zawt a, Ka pu nang hi sual thu hrilh belh i la ngai em? Kan in nuai zing tawh a, ngai lo, hre fiah khawp mai, hre hnem tawh khawp mai. Eng ei mamawh ni hriat ka ti, a kalsan tak hi. A kalsan leh a huat nei ka tlachham a, sual tih hre chung hian ka piai ka piai a, ka thurualpui leh thin alo. Tawngteuh aiin tawngtai hi Pathian duhzawng a ni tih hre chungin tawngtai lem lovin kan ni leng a, kan tawngteuh a. Pathian ṭihna kawng kan zawh tlat lo avangin amah ṭihtu tana a tiam malsawmna kha pekin kan awm thei lo. Malsawm i dawng lo kha Satan avang a ni lo, Pathian vang pawh a ni lo, nangmah ngei khan i tih tur i ti lo. Hei zanah kan fiah ka duh. Thuriltu bung 12 chang 13 ah Pathian tih la a thupek te vawng rawh. Chu chu mihring zawng zawng tih tur a ni. Bible hi chik la, Pathian tih tur a awm a, Setana tih tur a awm a, ringtu tih tur a awm a. Pathian leh Setana hian an tih tur hian ti hneh em em a, ringtu hian kan tih tur kan ti paih lo. Sual kan hria kan tlansan lo. Lalpa ṭih kan tih tur a nih reng laiin kan ṭih paih lo. Chu mi avang chuan ropui duh mi hnuai hnung. Kristian ram leh hnamah kan chhuak. Pathian ṭih rawh. I duhthusam ina a hen phak lo thil ṭha hi Lalpan a pe phal ang che. Pathian ropui rawh se. Hei hi a ni. Lalpa an ṭih a, Lal thupek ang chuan engmah an ti lo. Mipa fa pawh chu an zuah ta zel a. Faro chuan mipa fa pawh nungdamin an awm zel a ni tih a hriat chuan nau chhar mite chu a ko ta. Engati nge ka thupek inzawm loh? Nau chhar mite chuanin Israel hmeichhiate chu Aigupta hmeichhiate ang an ni lo. Fahin an sam lutuk a, kan thlen hmain an hring fel hman zel a ni. Kan thianpa phei chuan a lo va hmu nge maw ni? Israel nu ho fahin awlsam zia chu raipuar thla kua tawh pawh chu an ti hian a piang nghal a ni mai thei. Vawikhat khuap pakhat a piang a nih chu. Fahin an sam lutuk. Kan thlen hmain an hring fel hman zel a chuta a ni. Mak deuh mai chu Tirhkohte thil tih bu kha lo chhiar rawh. Tirhkohte chuan thlarau lam fahin kha an awlsam. Pentecost nia Thlarau Thianghlim an chang a, Thlarau Thianghlim a khahna nen rawng an bawl chuan anmahni avangin Isua ringtu kha nitin an pung. Hallelujah! Israel hmeichhia te chuan taksa fahrin an awlsam. Tirhkoh te ve thung chuan thlarau lam fahrin an awlsam. Kan ram Kristian ve thung chu thlarau lam fa kan hring hlei thei lo. Engati nge thlarau lam fa kan hrin hleih theih loh? Pakhatna chuan kan awmna a dik lo. Pahnihna kan nun luah khattu hi Thlarau Thianghlim a ni ngai lo. Ka sawi thin. Thlarau Thianghlim luah khahna tel lo hian Pathian thu hi sawi teuh thei mah ila. Van member an pung lo. Saltang an chhuak chuang lo. Ngaihtuah mai mai thin a, kan camper ten rui chu chunga sawi tha thei khawp mai an tih te chu tuk chawr sin ka duh. I thusawi ka fiah thei khawp mai tia rui reng. Engatinge thlarau lam fa hi kan hrin hleih theih miah lo. Tisa danah kan taksa a awm a, Lalpa kan tih tha peih lo va, Thlarau Thianghlim luah khahna kan dawngin kan chang ngai lo. Thlarau dan a awmin Lalpa tihna kawngah teimak chhuah rawh. Mak deuh chu, i chhunga awm Thlarau Thianghlim khan i rilru, i taksa a luah khat thin ang. Hallelujah! Chu Thlarau Thianghlim luah khahna atanga i hlasak. I thusawi reng reng hi chu a per thelh dawn lo. I keimah nunah hian ka chiang lutuk a, sawi thiamah mi piantharna a awm lo tih te hi maw? Chuan sawi thiam khawp mai min ti hian ka lawmna pakhat mah a thlen lo. Sawi thiamah mi piantharna a awm lo. Rawngbawla ka chhuah hlim hian Mi hnungzui inbuatsaih a ti im em a chhuak ni lo. Kohna na lutuk avanga hnathawh lai kalsan a kal chhuak ve dawt ka ni. Lalpan rawngbawlna kawng an hawng a, zan sermon in a zawh a, he home crusade kan bei ang tia. An fapa mumal lo rual pali leh Fanu thil phal pakhat pangan crusade bo chi thum ka sawi a, Duli bo, Beram bo, Fapa tlan bo. Fapa tlan bo ka sawi mek lai hian mi en tha paih mang lo ti deuh nga tha thin a mittui hi dawk zuah. Kan han chawl che ṭah aw ṭu Pu Tlan a lo ni maw? Pathian khawngaihna hi. Tikha chuan ka piangthar thi la van ka kai ang. Hm, a pianthar dawr hrilhtu zawk khan ka phal ta lo va. A la hun lo. A cross thu pawh sawi hma lo thar hmanhmawh. Tul lo, i zu in chak tlan chhuah tum, mi bum i tum a nih kha. A ti. Ni lo, ka tlan chhuak dawn lo, ka ngaithla chuan chhuak vek dawn. Ka thar a ni kha thu ah khan. Ka ngaihtuah leh thin a kha tih laia ka thusawi te, tuna ka thusawi te. Midang tehkhin lovin keimah rau rau a inthlau tak a ni. Mahse thiam lo tak fiah lo ruaia ka thusawiah khan engatinge saltang inchhuahna a chan? Engatinge piangthar lovin piantharna a chan? A sawitu taksa hi thlarau dan a awm phawt chuan kan sawi fiah loh pawn a aia fiahin Lalpan mi nun a thlen tir. Pathian ropui rawh se. Nangmah avanga van member an pun a, thlarau lam fahring thin mi piang thar i nih theih nan. Zan a thahnem ngai taka ka sawi duh chu Pathian tiin sual kalsan la, tisa dan ni loin thlarau danah awm hram hram thin ang che. Ka sawi thin, tisa dan zawm hram ai chuan thlarau dan zawm hram hi a hlawk. Pakhat rui thle thei lutuk pawh an nun an eng inthen ang. Chhungkaw tan thahnem pawh i ngai lo. Chhungkaw pa ber mai nuam chen in i rui reng a. Nupui fanau te pawh i ngaihsak lo, inthen ang. Ni ngam pel bulah chuan nuam chen te min ti lo. Ni. Rawh. Kan finfiah phawt anga nuam chen ka ni la ni lo. Chumi hnuah i duh leh kan inthen dawn nia. A zu fun ah chuan phawran no an thli in rawh. Nu ber chuan i in mahni na ka lai nge kei chuan ka in ang. A nuam chen min ti kha in rawh. Ka chen nge chen lo hi ka fiah dawn. Na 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 che te nau che la han hmuam tlem a zawng an lem tui a ti lo lutuk a chak chil nen tui lo teh lul nen enge hei i in i in peih kha mai dawn kha sin nuam chen te min tia kei pawn ka ti hram hram ani tisa dan zawm hram ai chuan thlarau dan zawm hram na kawngah Eimak chuan han kal ngat rawh. I chevelin sual leh ramhuai a ti khur ang. Lalpa ropui rawh se. I thlarau khaw hmuh Lalpan a ti fiah ang a. Amah tihtuah puang chein malsawmna hmangin i hringnun hi Lalpan a um zui dawn. Hallelujah! Tichuan i chhunga awm thlarau thianghlim hian i rilru leh i taksa a luah khat fo vang a. Thlarau Thianghlim luahkhahna i chan fo chan mak deuh. Mihring la ni chung hian Krista rilru i putpui dawn. Chu chu Korinthon ni bung ni chang 60 ah kan hmu ta. Keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni. Marka bung ngai chhiar chuan fiah deuhin Isua rilru i hmu ang a. Gerezin ramah rawngbawlin a va lut, ramhuai hmanpi pakhatin a lo tawk. Hepa kawchhunga ramhuai hi kan thianpa na lo hria nge maw ni? Kawl hlir an nia. Lunghriam tak a chhar a, Isua tin vung mai Jisu pauh men aw. Lal Isua chuan chhuah thu a pe. Ramhuai te chuanin vawk kawchhung a luan dil a. Mak deuh mai chu. Mihring chhung atanga chhuakin vawk rual 2000 chhungah an lut a. Kham pangah tlanin dilah chuan an tla hlum ta vek a. He thu ka sawi apiang hian kan rawngbawlpui pakhat ka hre chhuak thin. Mi tam takin hnuaia chhunga ramhuai pawh vawk chhunga lut, vawk leh ramhuai an inzawm, vawksa hi ringtu chuan ei loh tur in ti maw? Rawn la ru, ramhuai chawp khan ka lo thil sawm vek ang e, a ti. Tak deuh mai chu, mi pakhat nunna ramhuai laka a him theih nan Isua'n vawk rual 2000 kha a ui lo. Piangthar lo pianthar nan phal reng reng i nei lo te hian saltan chhuah nana phal reng reng i nei lo te hian tisa mi Pathian tih lo tisa dana nung thin i nih zia a ti chiang a ni. Thlarau dana nunga Lalpa tih thin te reng reng chu kan chhungawm Thlarau Thianghlim hian min pawl thar min luah khat a. Lalpa ropui rawh se. Mihring la ni chung hian Krista rilru min put tir a. Pathian vei zawng min vei tir a. Pathian huat zawng min huat tir a. Pathian tul tih zawng tul min tih tir thin. Hei le. Thlarau lam fa awlsam taka i hrin theih nan te, Krista rilru pu Kristian i nih theih nan te, Lalpa tiin sual kalsan thlarau dan zawm rawh. Chu kawng i zawh phawt chuan i dil thiam tawk, dil nachang i hriat tawk malsawmna a ni lo. I dil thiam loh, dil nachang i hriat miah loh malsawmna pawh Lalpan a pe thin ang che. Chu tak mai chu Exodus bung khat chang 21 kan chhiarah khan kan hmu ta. Nau chhar mite chuan Lalpa an tih avangin Lalpan anni chu a ti tha a. Hallelujah! Chhungkua a dinsak a ti. In chhungkaw chhe tawh Lalpan a din thar a. He khawvelah hian malsawmna hmanga a tihhlim theih nan che. Thlarau dan zawmin sual kalsan rawh. Pathian ṭihna kawngah teimak chhuah rawh. Tih hi Exodus bung khat hian min zirtir a ni. A thu kan sawi Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtaina ka hmang ang e aw. Lalpa, kan dil kan ngen kan tawngtaina te min chhan sak a. Crusade chhawng sarihna a zan khatna hun min hman thlen tir avang hian kan lawm em em a, i hming ropui kan fak a che. I thu leh i hla hmanga min pawl a min tih hlim avang pawhin i hnenah lawmthu kan sawi e. Kan hmabak hun zawng zawngah i thil tih theih nan kan hma i hruai dawn avangin i hming kan fak a che. Ding leh vaiah tan min laksak la, Crusade hlawhtling tak tun tumah hian min neih tir ang che. Zanina indawn inhriat thu tak thu te zawm a, nunpui a, malsawmna thianghlim dawngtute in lo nih theuh theih nan kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna leh Thlarau Thianghlim pawlna, zirtirna leh kaihhruaina duam tak chu in zan nunah a thar a lo thlengin lo awm zel rawh se. Amen.